Welcome to Mizo Helpline Show channel. Awle tun tumah ve thung chuan pianni atanga miza hriat dan ka rawn ti ve thung dawn a, a hmasa in hei hi 100% ah 100% a dik vek ang ka rawn ti thei lo a, marawh chu a tlangpuiin a dik ve a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Awle hmasa berah chuan a ni khatna piang ho hi chu lehkha thiam thei tak a ni tlangpui a, Chuan kut ziak mawi tak a ni duh bawk a ni. An rilru erawh a zau hran lo a, mi za zawi lam ler lo tak, zaksum tak ni si, a chanvo erawh tha taka hlen mi a ni a, a zei lem lo a, marawh chu a nghet thung a ni. Chuan a ni hnih a piang ve thung erawh hi chu an harh vang ang reng a, rilru chak tak ler pawh an ler a, an rilru a zim hran lo na a, An sahuat a teh palh erawh chuan rapthlak ve fe a ni. Amaherawh chu ih tawng duh tak an ni a, chutih rualin mahni a tlat fal nuam te chi an ni a, mi ngaihsak huam huam an thiam lo a, mi ngainat erawh an hlawh duh zek a ni. Chuan an ni thumna apiang ve thung hi chu mi ze nghet vak lo, thiante thu thua awm chi an ni a, hei teh nuam tak, nuih heh tak an ni fo a ni. Chuan an leh hran lohna a an zai rup phian a. Ih vaupung tina chian ni a, a rukin an in an nem hle thung a ni. Chuan kawm an nuam hle bawk a ni. Chuan an inlihna piang ve thung erawh hi chu nawi ve thei tak an ni a, nel awm tak a ni thung a ni. Chuan fiamthu an ngaihna a, fiam pawh an dawl phian a, an zau a, chutih rualin ih chhas lamah an rinawm tluan tling hlei thei lo fo a ni. Chuan an i ngana piang ve thung erawh hi chu an huat nih hreawm khawpa ngeiawm thiam an ni a, tawngkam thiam bawk si an ni a, an ngeinat zawng nih erawh a nuam thlawt a, ih lam tang atana duhthusam an ni a, chhas an nei pawhin an thik thu a chhe ve viau a ni. Chuan an i rukna piang ve thung erawh hi chu a ruka ler ang chi an ni a, hei mite hriat loh a kawhreuh hrat zet an ni rauh a, ih amaherawh chu an hawi her a zang a, ih ho tak anga lang si hian mi zah kai a ni deuh tlangpui a ni. Chuan an i sarihna piang ve thung hi chu an zai dam viau a, mi mi pawisawi an hlau bawk a, ih chhungte hmangaih hlur chi an ni a, ti chat chat chi leh chhas lamah pawh ih engte ual a ngai lem lo, ih kal pah mai mai an ni duh a ni. Chuan an i riatna piang ho hi chu An tawng a rang ang reng a, an thluak pawl chak a, fiamthu an thiam viau bawk a, thian bulfuk nei loh hreawm ti deuh an ni a, Sastlama erawh chuan zak zum em em an ni tlat thung a ni. Chuan an i kuan a piang ho hi chu tluan muang ang reng tak an ni a, ngah ngai reng ang chi maw tih chi an ni a, amaherawh chu i mi inseng vawng leh che fel thlap an ni thung a ni. Sastlama chuan an luang liam thei hle a, an la na a. Rinawm pawh an rinawm duh phian a ni. Chuan ni sawmna piang ho hi chu ho lam taka nung ngaihtuahna thuk tak erawh nei si an ni a, thiante ngeinat an hlawh a, thiante hui khawmtu an ni tlangpui bawk a. Chhas lamah chuan an rilru zawng zawng an pe ngai mang lo a, ih rilru thlak thut thut an duh a ni. Chuan ni sawm pakhat na piang ve thung hi chu hmeltha ngaisang zet an ni a, chhas pawh kawp mai an hra duh a, an thin che viau na a ngeinat an hlawh duh zek a, mi tih lawm an thiam a, a tlangpuiin an fing a, an thluak a tha viau a ni. Chuan ni sawm pahniha piang ve thung hi chu ih suang tuahna tam tak nei thin, a tak rama puitlin harsa ti leh si an ni tlangpui thin a, nial an hrat a, an awrawl a vin a vin bawk a, amaherawh chu then rual an ngah em em a, ih leadership an nei tha bawk a, chhas lamah chuan ih an zei duh phian a, an thik thu a chhe viau bawk a ni. Chuan ni sawm pathumna piang ho hi chu ngaihtuah nei lem lo, mahnia hlim ve tawp, mahnia inngai hlu zet an ni a, chhas lamah an zei thawkhat bawk a, zun an nei ve duh viau bawk a ni. Chuan. Ih ni sawm palina piang ho hi chu hmangaihna la na ang reng tak a ni a, a hun la tuar thei em em dam leh hma si a ni tlangpui a, an teima a, ih an viak a tha a, ngun taka ngaihtuah hnua thlukna siam chauh thin a nihna hi an duhawmna lai a ni ve tlat thung a ni. Chuan ni sawm pangana piang ve thung ho hi chu nuih em em thian ngaina zet an ni a, huat an nei vak lo a, thuawi deuh an ni a, amaherawh chu an thinrim chang a, pawisak nei miah lo a ni thung a ni. Chuan kut thawh mai pawh pawisa lo an ni a, an ni thung a, ih chhas lamah an nghet a. Inthen pawhin an na rei thei hle a ni. Chuan i sawmparukna piang ho hi chu a ruka ler chi an ni a, thian an ngaina bawk a, ze zawi lam an ni a, tawng tam lem lo tak a ni. Han ler ziai ziai hi nuam an ti tlangpui a, amaherawh chu hmangaihna khura an tluk luh chuan an tang nghet thei hle a ni. Chuan i sawmpasarihna piang ho hi chu i tih tauh nghet nghet an hrat a, an rilru a zim a, amaherawh chu an rinawm a, an nghet a, an teima viau lo na a, an thil tih a fel fai thin tung a ni. Chuan chhas lamah an rilru an na hma a, an caring hle bawk a ni. Chuan ni 18 na piang ve thung ho hi chu ngaihdan maksak tak tak nei thin, hei hnial khar hre zet an ni a, ih mi ngaihloh fo mahse mite za ruk an ni tho a, ih an frank duh viau a, dawt sawi an hreh viau bawk a. Ih enge chhas lamah an zai lo va, amaherawh chu an rinawm thung a ni. Chuan i 19 piang ho hi chu inhmuam up chi nel awm loh zet ih rilru tha tak si an ni a. Chuan mi tanpui nuam an ti a, mi dang an kher hle bawk a. Chhas lamah erawh chuan awi awm lo khawpin an thik thu a chhe ve thung a ni. Chuan mi 20 piang ho hi chu ih aa buang mai nge ih. A lawm zawnga mawl chi an ni a, thian ho zingah pawh nuihna siamtu an ni thin a. Church lamah chuan ih an vei zawng vei ngut ngut mi dang an duh zawng an hmuh leh hun a, pakai mai hreh lo a ni thung a ni. Chuan ni 21 apiang ho hi chu teima tak che fel tharh a ni duh a, mi inhmakhua chi tlai ngei thei loh tak a ni tlangpui a ni. Chuan church lamah chuan. An sei lo na a an zuna uai an a phian a ni. Chuan i 24 a piang ho hi chu i mi talent tak an ni a, ngaihtuah awm loh i inring tawk zet an ni a. Chuan an dam dup a, chhas lamah erawh chuan engtia ual an ni lem lo a ni. Chuan i 25 piang ve thung hi chu i ṭah belh ang reng tak a ni a, i thinlung nem tak nei an ni a, amaherawh chu an che fel a, chhas lamah an nghet a, an ih an chhas ten an duh ih hiam hiam thei hle a ni. Chuan i 26 apiang ho hi chu hmangaihna la na zet luang liam thei deuh a ni a, chuan mi zazawi lam inthlahrung thei deuh ih amaherawh chu a ngam patna hmuna bengchheng ve thei tak an ni lawi a, an mizia hi a mak ve viau a ni. Ni 26 apiang ho hi chuan ni 27 apiang ve thung hi chu ih tawngkam thiam fahran an ni lo a, ih dawp chhuah awlsam zet an ni a, amaherawh chu mi khawngaihna an ngah hle a, chhas lamah chuan an duh uluk a, an fimkhur an fimkhur viau thin a, chumi avang chuan ih ngaihzawng an man hla hle a ni. Chuan i 28 piang ve thung hi chu i nun ho ve tak nawi theih fu an ni a, ih chuan ih chutih rualin an zau thung a ni, hei zau halh mai an ni a. Chhas pawh an ngaihtuah tih a chiang lo a, an nei ve satliah mai mai thin a ni. Chuan i 29 piang ho hi ih hei ei duh ve lampang hriselna lam ngai pawimawh tak a ni duh a, chhas than kawngah pawh an fimkhur viau a, an confi a, mi an hip tlangpui bawk a ni. Chuan i 30 apiang ho hi chu ih fing ru tak mai a ni a, ih chutih rualin tawng tam si lo an ni. Hei rawn an hlawh phian thin a, mi ze harh thawt thawt lo, a hun leh a hmun hre tak chhas lamah erawh chuan mang an thlak khawp a, zei si lo a ni thung a ni. Chuan tawp ber nan chuan i 31 ho hi ih in 31 a piang ho hi chu an nel awm a, an bula awm a nuam bawk a, amaherawh chu an ler viau a, zei pawh an zei a, ih mi hneh theihna mak tak an nei ve tlat a ni. Le tuna Kan sawi atang khanin i pian ni kha a lo dik ve ngei em tih te kha comment lamah te min lo hnutchhiah ve theuh dawn nia. Engpawh ni sela tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt ang a, video leh pekah kan hmu leh theuh dawn nia.